Itzek Zaktu Lute Jukun Pachuao, Chapter 28. Kan in ka thleng chu engma ka soi ngai lawin lute chuan min soi fel sak peka. Ka khum nge ya kamu chu ka hadam huai huain ka sia. Ma se ka rilu ero adana veng veng mai. Kanu aron ruti ka shat ve le chuan ka mitui chu arukin ka shumol mola. Mate in haunate in nei chu ani em lo mo. I dan hi ka ngai athalo riau mai. Min enkar chung hian aron ti a. Khum atang chuan ka thau vata. Nei lawe kalunga leng thei lu tuka. Kan in po nuam ka ti to lo. Rei lo te chu ron thak ka di la. Arem ti wang sawin alom kalokal ti in ka thiam ang tok chuan kan pha ve a. A oi ve chuan ka sia. Ani chu e chak te neem chome ka siam do na. Engma ka e chak lo nu isiam ang kha ani mai. Ka ti ta ka chuan kanu po chu a chuak ve le maya. Kamut te hi aron chuak le chiai to mai. Khuma chuan kamule maya. Kadul kiar ve la to chu lim sawin. Along chuan kachul ringot. Kapasal hian min lo mangai tak em ti po hi ka she to lo. Tuna tak hi chuan min mangai na kha ka ring hlel zo vek to. Ka in ngai to ta ka chuan ka lo mu hil ta daya. Ka har le chuan ka meng deuh diar chu tu emu hian min lo thlir rengin ka sia. Ka in ngai to har deuh thut chu ka thu chuak hluaya. Muan puya chu ka kumbula ngoi rengin a lo thu reng chu ni in. Enei lo ti don. Kan ti ngal tonga. Min ti phuna sabok nen. Ka thin ati rim zwal tlat pek ani chu. Lo hola sha thiam tum jok te boyi. Tiang khan min ko su. Min chatak ka neya. Ka minga min ko ka du zok. Ti ringot chuan ka changa. Nin mel zet chuan a tho hak mai. No pang sia angin to lo the sang te. Lo horo. Midang in sha tam ma in. Kanui haka. Ka thin rim lu tuk hi dan tur po ka shi thiam lo. Min ngai wanga lo ho turing nge min du'a. Midang in sha di lau wang zok. Ti in kan zot let ve saka. Sha thiam lo mel taka min en vung taka chuan karil runa ati swal. Ka ngai si a midang in shat po ka du hek lo. Lo hola sirai po sung te ka shil to a. An in lama a ho to. In hau reng ka pe to lawanya. Ka mitui ka su ka shudek papa. Minron ko ang halvat. Ka kwa let ve lo thung. Ka ngai lu tuk si u. Ka kya ngain lo chuan eng ting nge ka thei te lu lang. Mol reu lu tuk mai. Ti pa in. Asal chuan ka chal chu aron tau zawa. Anui suk bok. Kei ero kalanui ve lo thung. Min mangai tak em ti hi ka shilaw ni muan pui. Ka tum lo pui chu ka soi chuak ta. Min kha de uputin. Lung oi lo ti siya zet hian min en kara. Asal po aswar nung mai. Engay soi zia. Ka soi zia chu. Nang hian saray hi ila thei ngil pam kim thei lo ti hi ka shito ani. In thlasung zet chuan ka ti a. At hinrim to le ti po kaman thiam hal mai bok. Eng tika changin nge tiang chuan ilaw ngaya. Saray chunga ka thil ti tika nuamin min tir ngay lo awangin ka pui mai ani. Kanu pui ini a. Eng tinge min rin lo thei. Thinrim zet hian aron ti a. Ka ring hel che hi thil lo tak ni in ka shilaw. Ka lo tilet ve nga ta. Angoy ta reng ringot. Kan ngoy tak reng nu chuan kanu chu aron dak dek a. Mate hi hodon ta em. Chan tumaka an zwaw lai chuan. Oh hey ho kan lo tum si a. Ti in man puya chuan min lo san kalpata. Rum sitin ka mel ngek ringot. O le chat chu rong ka bol siya. Heta e ve mai ula. Pui chuang lo. Palsam sitin man puya chuan atili a. Kanu at chua le nu chuan ka ngoy renga. Engma ka soi pe lo. Ma se sarai ka chua chan turber a don chuang lawa. Nyal tral chu ka tum lo. Ma se ka thin rim dan ero alangay reng thau. Kan in pur chaw le tangenge a. In kan thleng chu ka langoy reng thau. Ani pon min biak luiwak atum lo ani mel. Ngoy rengin ka thom no chu ka dalut mial la. Ani ero chuan a laptop alo bi ngar thung. Ka thom no ka dalu fel nu chuan ngoy rengin ka muta maka. Ka chu ei ka puar lu tuk wang nge. Thok ka har satlat. Ka thau le hluai chin. Tlan baka ha deu ang hian ka Ngoy reng chuan ka chu wang banga. Ka tong trai ngal dai bok. Ka tong trai zo nu pon ka tho ha chu ala re thei lo. Man puya la chuan en po min en lo. Ka thin rim lu tuk chu. Lukham chuan ka pavom chora. Pude uzuk chung hian minron en kur ringot. Enge. Tinge imel sunay ni em ni. An mo zet chuan minron pan nga la.
man hmo zatin chaukalama chuan tui chu min suah saka ka in ngal khol ringot tlemin ka zia deuhin ka hria hi zia to em ka lu chu ka bu ngauwa chaw I ei hnem lutuka a hno che ni kha ati deuh supa thotha thei lo khopa chaw ei hnem chu a lawm om daih zawk sia mela tawng dan hian min ti om nuam lo zo vek kabula chuan a rawn in tholh ve ta suta keipo kamu ve le mai boka min rawn kwa ta hle mai kalo do mol top ringot manpui hi a fel ve na deuh chu kanau pai chung hian voi khat ma nu panun min man pui ngai lo ka du lo ti a hriat chian em awang hian min ti lui ngai lawa soipo a soi ringai hek lo I ha dam deuh tu em ka tha to e ka ti chuak sapa a oma chuan lung oi deuhin ka be le hle a nupa na chu eng angponin hau thin mai la kan in horei thei tak lo ani don hi muhil ro engei to vung renga aron ti supa kalo nui sak ringot engma ni lawe ka ti le ringot mu chuakin min ron zem chiai ta ka chuan keipo kamu hil vele tamaya Exact tu hlute jukun pachuaw chapter 29 Hunte aliam zela papadu tak Isaac larin puya ka nei veta thlanga na hmang vele mek to a apu manpuya pa hian keima ming tirle manpuya ming top mangin larin puya ti asa a Isaac ti chu manpuya ni te sak ani thung apu te nen chuan om ho lo mai la anon tlo deuh renga amamo po anon le sak reng bok mi nei ang ai tamma ani to in ka hria an lom phiana an tu mu masak ber ani wange ka shilo manpuya la chu ti bok boite chu amel tha in a he hi a sinwar renga apa a chhun wang aniang biang sum aneya keima po min chhun tho a khabe a phir bok amit meng alianin mi mel thati a hlo hle a then chuan kanau boite pute hi a chhun an ti thin keima hian ka khoi chang lo ni ber mai tuna po khu ma le hlute in an lom reng maya boite ai so nan nui ring zok in ka hria boite hi zai chu apiang ani a khu ma hi min zai tu ani bok hetianga fa pa mel thane hi ka chak ve to ngot mai khu ma chuan ati supa lute nui har lai chu top rai mai khu ma hian in nei adu to si a lute la hi ala in pe si lo tun lai chu anin hau ve deuh rang manpuya nabang po aron lut le hlokloka thil dang zong ti masak ain a papa chu aron lom le masaber to ke chu hmte tui ka nei thatlu tuk lo awangin ei tam ka ngaya thil ka lo ei tuam thung lute chu ka bula aron kal ta daya usangte ke chu shiom ka ti e khu ma hian in nei soi renga kala in pe si lo ka nei du tak lawa angai tu in ka hria ama kha ang to lo ama ang khan min ngai sak to lo reng aron ti nia ani a khu maril ru tur chu ka shi thiam mai engei le in pe lo chan dik tak hi ka shilo pasal nei hi ka ngam thlot lo ati ringota pasal nei chu in chhir om du bok em ani chu tiang mai khu manu le pa an fel te lu nen an dot don che sia I chak lawem ni doctor in nupuya ta na som sia I hnial tlat hi amak zok a en ngai chu a en de vunga ka shebik lo ma se o tia chan ve mai po pui ka ti to lo ka khongai ve to thawa kum kha chuang kan in ngai zong ve to a voi khat po min la khoi chelo ka in pe hun a ngak ni berin ka hria ka ta na rin om renga arin tlak thokha chuan ka hria ma se sarai chu ka ser tel me lawania afa ani tak aring tat lawa oi voi khat ma la thleng lo mo kan ti deuh hluaya alu aron bu ngau mai makati in hlu te chu ka ngai sang rotat ka thei lo kha thei bi kania manpuya nen pathian du lo zonga kan awanga kan tor na sajja kha pathian shimna ani ti ka shi chuak che sex chu nu pa pathianin a sui som to kara chau a thleng tur ani lute ho nu chuan khu ma chuan zanria aron ei ve a lute laka lung oi lo thu te chu a soi ve no mai ka khongai ang reng pian romantic to min propose la lute chuan hui fang su no ma ti thu a soi zia a ani mo aron ti hluaya ti chuan hui fanga propose tur chuan ram han na kan siam hota a khu manen chuan darlia kan lo han chawanga manpuya chuan lute chu bum chuakin a hnu a an ron chho ve thungang khu manen lo han kal masak kan du na chan chu arum vel kan sei tir tur te hian lute du zong takin an cheyem ti en masak angai wang ani naktu ka ti ngal mai chu kan tum ta rum ruma
September thla ani to a khwa anuam tok vel chia don le ngal picnic te naw ang ani dona kapur to khop mai boite hi engting ye kan ti ang lute nen kan ron shoi mayang darnga a vaccine lakha ani sia manpui swan lo ti ve vata ma se ka fa patel lawa ka kal sang dai tur chu shi om ka ti lo ke a ma se lute hi a om don thawa angai to om lu tuk tur po a zia deuh an pa fa ringot chuan angai na a om lo zinga chuan pa ngai takin hna te chu an kal thawa lute bula chuan nau te tel lawa ka kal chwa don awangin lo om zoi turin dot chu ka shil bok alo oi ve mai boka buin khai ni wat se o a hlim mel tur mo ka hmuchak to chuna ka om mai mai lai te chuan sana chu ka en deuh sen renga boite nu te hnek tur chu flash a chuan ka siam lok thewa lute po lo thleng to flash le a nu te hnek bur chu akalna apianga keng turin ka cha a nu te siam dan te nen lam chuan ka shil vek bok dar thu mari a ka intifaya boite ma mo tur te chu khung khomin lute chu ka shila khuma message ka don awang chuan ina tangin ka suak zoi ngal vata in ko tamin lo lam chuan lute angai that lo pal kan hlau bok si kan inom na atang chuan ka chuk thlat awang wanga khuma min lo nga na biak in bul ka thleng chu man puya po alo om ve bok boite kha adai par le in thlak na tur vel om na lute ka shila a hnu te hnek tur po ka siam lok theuh kha chuan a siam dan po ka shilania o alo ring chat man takin khwa lum reuh sia manpui chuan makti hmel zet hian min en vung vunga hun rei deuh kalbo tur ang mai ni tonga lom ati supa kanui suk ringot ka papa ka ngai to lom ka ti zui zata ngai to su vaccine kan lak zo ve le kan lo kal ve do na lom kal to ru hei a thlai zelania ti pa in asana chu abi zawa khuma kara ka lut chia chu atinung ta ngal vung vung mai engtin imotak hian kalung aleng riau maya ka omdan hi ka shebik lo kar tuk ver atang chuan dak chuakin manpui chu ka bye bye lo lawa nui sukin min lo bye bye let ve mai boka manpui POV ina ka ho chu lute chuan boite chu alo oi lo lawa khoi ka lo pum do nem ni kan chiu lo kang chu ka ti som sata darnga alo rive chia bok baka kalve vat kha ka du ngai that lo ruk na riau ka nei ka omdan hi ka shi thiam bik lo ole ti pa in boite chu min pe a ka zei lo si min lo dum pui ve maya ka fa pa chuan hriau a hlau ve vak lawaniang a chap mya lo mai lute nen chuan kan nui top mui fanga kal kan nga ya lute lokal ve mai te che boite hi kar khal chung chuan ka pum thei don si lawa ka thiam ang tok dot chu kan soi ve a ma se ka chung te ka dil ma sak lo te chuan an phal na ka dil sakang se ka ti rwal chuan a phone chu min pe a anu chu ka thiam ang tok tok chuan kan dila alo phal mai bok ti chuan hui fang lam panin ke ni po kan chuak ve ta ngala sang te la chu ka kol tang thei der lo sum sui pan na konga midum kham an ti thin thlen ma dewa chuan accident hi an lo oma ambulance in hliam tor pahnih chu an lo phur phei ve mek bok kar ka hmu chu ka phu deuh zok mai lo thona chuan min ron tuam ngal ut uta kar chu ti dingin midang lo omna lama chuan ka tlan phei ta dor dora ka fa pa le hlu te po ka ngai to lo kar number ka hmu chia chu ka ti ril akur ngal zoi zoi khuma kar ngei ani ti chu hrit chop ngai lovin ka hringal mai boka ka thian thaber kar te engting nge ka hai theiang nizina kar khana ron su ringota a number ka lo chin sia man to si lo a tlan san nal nal bok si a putar hanti ila tarlu tuk lo fe ho ti sha zet hian a ron ti lung lunga chu kar chu eng rong nge okhur hlok hlok chuan ka ti a adumania engma a hmu tlang thei lo a soi zo rwal chuan ka kar lama chuan tlan let le in kar chu ka tinung rok roka chak thei ang ber chuan ka tan chuak ngal bok ma se ambulance kha ka hmu pato mia lo ta chuan ka nupui ka hmanga em na tuarin a omasin uman pui i khal chak em mai enge thlinga a topa chuan hu te po chu ron chung chuak ve ta nge a an se swal ti ringot chuan ka changa tute moi ti sang te le khuma eng a ring ze chuan a ron ti a mel chu hai rwal lawin a ron boi ngal vek bok ke ero chu kalafim kar thung ma se ka hlauna ero chuan min tuam up mai kan channel ah hian zantin story pathum pali te kan da thina in subscribe pa
notification in on ringot khan video zonga notification in lo dong lo thina history lawa po hian notification idon kimvek du chuan notification bell icon a khan click la all ti kha I select on nya ole ka story la ngai thatu te invite in ji bai vek ole tu na ka story ron share to chapter hi a serious MMA nukte po a ola chumi wang chuan ke po hi hei kamite te ta a charte alung run du don rawing ke sha a ka ote lo dik lo ni chuan min lo shi thiam ula in lo fil ve veng veng theinan ten charange ijek jak tu lute jukun pachaw chapter 30 hospital kan thleng chu man mo phelengin kan tlan chuaka ka fapa po ka ngai to thei to lo lute kuta chuan ka da ngota ani po ril ru ha le boy tur ani ve tho ma se tu na ri chuan sangte chau karil ruwa a omri casualty lama chuan an lo boy pui sap sap hloma ka thona hospital tho ani awangin doctor dangpo an lo tam khop mai anin kara chuan ka va in no phei ta pop popa alung phu ka hmu to lo sar doctor KI junior ve de ulek chuan khuma ban re ka chuan alo met wangwanga soimai tur ka shelo ka buai ani ka buai vek enge ka tiang le lama ka nupui le lama ka thian ka unau pa ang chia ka en ni bok karen kha han mang phot te u chau me je chuan ka ti chuak supa lute bula engtin nge ka soyang khuma a om to lo ti soi chu ka thei te lo ka nupui omna lama chuan ka va phei le a enge a an kapu a hliam hi analu tuka ti vak ngai na a om to lo kan the ang chuan chan kan han tum phot ange engpo ni se lo in ring ula a tha ang kapu khonga in lo va chuak ri phot ro ka bing ta mup mai nurse tu soi chu ka benga arinon tluk tluka ka bulvel te hi athim ta vek hian ka sha inchung lam hoi chuan thok kan lawang wanga pon lama ka chuak chu lu te chuan ka fa pa chu lo thon mel zeta run pom lut lai chu ka lo en topa thut na rem chang ka mu ma sak ber na a chuan ka thu nok ringot enge chanchin an na viawim ni lo thon mel zet hian aron ti kur hlak hlaka ka pi phone ro sangte nu phone ro ti ringot chuan ka changa ka nu pui thi nuang mai an bai pui lai chu parda phena tang chuan ka va thlir le zau thin achelawa an song bol ang chuan alo do top voi khatal amit ron ming le se ti chu ka du thu sam ber ani ma se du thu sam mai ani si a reife chu tia kan thut nu chuan khu manu le pa po an ron thleng ve maya anu de uloka sang de nu po aron thleng bok ka fa patui hal po aron trap tarai raya sang de nu chuan pom atum maya ma se adu that lo midang chuan lak sak an tum pon tu ma adu lo ke tak ngel po min du lo boite pute chu ka kara hnute la tur chuan ka tira an ne khal nu chuan atui alo hal le to aniang anute bur chu a phoi phal to hau lo lung oi ti shat ze thian hnu te o ma chuan a be ta hle hle a doctor vena aron chwa vele chuan kan lo ding thapa apoi ka ti khop mai sar doctor ku male inu pui chu kan chan thei tangang lawani chu thu chu khovela ka shat lau ber ani engtin emo chanda na omang keima min lu tir mai ta chu karen sok te pon ati nun le theyang hliamanga a thisen chua ka tamboka ti ngaina ka shingang to lo karen sok si ni lawalom sar I thei lo chuan keiman ka ti mayang ti pa lu mai ka tum chu khuma pa chuan min lo dang bata mana insumte pathian rem ra dan hi mishing ti danglam thei ani leinem ati ta ka chuan ka in beng dai le maya sangte nu le khuma nu chu an trap ta a kanu le pa le kani te te po anon thleng ve ngai bok kanu shon chuan thil om zia a chuan midang ang thawin a trap ve ta roya ke ero om dan thiam har ka ti kanu chuan boite chu pom atum pon lu te lo chu tu ma du ani bok si lo lu te po chu a moi hup chung chuan a trap tangar ngara ka fa pa chuan alo en kar bok lu te trap a mu chuan shi thiam ni om tak hian amin ve ta par para lu te la ta chuak si trap thangam si lo ka khongai veu na a ka din hmuna hi chuan midang khongai thei po ka ni ri lo ka mit tui ran ka tur chu van lam hoi chuan ka khaplet faka mi pa po ni ma ila mi pa in ti a har khop mai kan mai mi ching wanga ka nu pui mel thatak nui mel chu ka mi thla a acham reng bok
karil ru a fim lawa ka buai nuai ani mai heti maya min kal san hi ka ring ngai lo ka fa pa mel ka en thin ka hoina lam apiang hian min tim na vong vongin ka hria lutei POV uman puya te in kan thleng chu boite amu hil to boka a ri lo chuan ka chapta ka oma hian min hno a voi tam tak vi non ang mai hi kani engting nge ka om ta kang ka tap ring ngam bok si lo ka hmui hup chuan ka om domin ka tap ta tlok tloka ka mi padu le mangai em em ka thiang hlim na hial ka lo hlan to kha san ka tum lawasin pathian te chu ka dem rum ruma usang dei le zel po hetiang em em tur hi chu ani lo ka pian tir ata kanuna mi poimo le ka hmangai tak kala chan ngai lawa hria thiam har ka ti in tor har sa ka ti tak zetani voi khatma ka hmuto don lo ti na ani a ka ngai to ringot po hian kana ngoi ngoi ani chhuata chuan thu sopin ka mit tuite chuan chhuat te chu ati hu zo vek ni mai in ka hria boite ompui ka ngai awangin ruang po ka kil ve theilawa mase uman puyan min khongai em awangin khuma te in lampan chuan ka zen nen chuan kan kala mase boite chu ka hruai tel ta thawa an in kan thlen chuan ruang bula min lo thut tir vata boite chu amut hil tho awangin ka zen chuan min lo pom saka a hmel ka hmu sia chu ka thin lung hi chem hriam taka vi ang mai ani ka bodeu hoka za po ka don lo khuma chu ka kwa ta tlok tloka tu bit mai ma ka veng thei to lo heti mai hi chuan kala chan phal lo che sin karil ru chuan ka ti mol mola itel lawin engting nge ka omang iti tur engkim min shila iti lo tur thlenga she pui thin tu che hi min thei hnil ta em ni chu thu karil ru a ron lan chong te chuan ka mit tui chu alwang thla zung zunga he thu hi ipula kala soi ngai mi alo ma se ka hmangai che trap hlap hlap chung chuan ka ti chuaka midang pon an shevekin ka ring ma se za na hun po ani lo ka soi chak em em thin kha adam laia ka soi thei lo hian min tin na zwal ani ma se tu na chuan atai zo to man puya POV kanu pui thi na po thlani lai aliam veta kanu pui lung chu arang lama phun tura min ti awangin kan phun to a mani in ka ina chuan ka om renga kanu pui sul hnu te ka hmu sang hian karil ru aladam theilo min kal san ma ma ani ka fa pa la in hlu te lo chu du der box si lo anu anga angai me in ka hria hlu te laka chuan ka in thlashung em em a ma se anu le pa te an lo fel hlawa an tu pa anga an ngai me mai ani sang te nu po chu ril runa in ala om renga a at pha lo chawani ver mai ke po chu ti tho ka hna a ril ru ka pe thei lawa kalung leng lu tuk nem nan zu te po kan dom ve le zau thin ma se nep ka in ti em awang le sang te in du lo em awangin ka in lo ta dewa lu te po ana ti ka hria ma se a soi chuak ngai lo sang te ka ngai em awangin ka manglama tal hmu tumin ka be thin ma se omzia a om lo ka ngaya ka thina rimbok du khop lo takani khat kan man dun thin te kha tuna chuan kha ni khat lek po kha rei ka ti ta kanu pui nui var var lai thalak su ka thlir wang wang renga hetianga min kal san mai hi pom har sa ka ti ani atel lo chuan kho har reng reng in hun ka mang ani mai ka cha chuaka ma se ka fa patan panep takni ka du lo awangin arukin mut muna ka mit tui chu ka ti ta ve fo mai tuna hi chuan ka fa patan sau kanung ve chok chok ani mai ka phone lo ri ral ral chuan ka swang tuana tangin min ti har soka hello mana lu te le boite kan mu zo lo ka phone tlang thei box si lawa engting nge kan ti ang lu te nu chuan hlau thong ti hriat zet hian aron ti order dara ka mai chu twai puatin kan thing hara ole an omna chu ka hriat mai ka ring ka lo zong don nia ka ti so hnu chuan ada vele maya man mo takin khu mate veng thlan ma lampan chuan ka in khal chuak ta ngala khu ma thlan ka thleng chu tu ma an lo om lo ma se achunga lekha lung tuma lo indel chu ka hmu wa wa a khu ma thlana hian lai teng tak an vo awangin engkim chiang takin a hmu thei vek ani lutei kut ziak ni om tak hi alo ni a ka chhiar chak tlat pe ka ni chu lekha chu la in khu ma thlan chunga chuan kan thu a lekha a chuan ti hian alo in ziaka tinge mindil masalawa ikal mai le ka thulo chuan engma iti ngai lo kha
lo hrilawk ni la nang chelh tur si khan ka thei tawp phak bak thlenga tih ka huam a sin i ngaih tawh chiang lo ani kan duh thu sam tun thin pawh kan la hlen chhuak lo a hmabak tam tak kan la nei sin min ngaih tawh ve me a lo tih na zawk em ni engtin nge i tel lovin ka hring nun hi ka hman takang theih ni se panram thlenga zui theih chi ka ban chak em i kal ni khan mo i taksa lum na reng nei tawh lo kha chulin ka mit tui tlak phal lo tu khan min vela min dua thin tu khan ka thin nung zong zong ti ke som ve ka sin ka ngai nat ngai lo he thlan mal pawh hi a ngak tu nangmah i nih tak ah chuan ka ngai nat ber hmun a chang zo tawh ka ngai tak zet chiani tih hi a lo in ziak a lekha chu hnet zet hian ka huma van vatakin ka mit tui tling chu chil lem kholh pah chuan ka khap let vaka hlutei thu zeh chuan ke mipa a zunga thinlung sak pawh a ti nem duai duai a ka thin a min hnawh tu awm chu kan chum deuh dawt dawt a sangte van atang khan min lo hmu em kana sin kana lutuk lo kir leh mai la ka van ti em ka ti chuak supa heta awm reng a chi lo awangin ka kar lam chu ka pan leh ta hnu hnu a ka phone lo recharger chu man hmawh zet hian ka la ngal vat uman pui ka ho to o min lo zong em ni hlutei chuan a rawn ti a ole i ho to chuan a that chu tih zong chu sawiin ka dah ve leh mai a ka fapa ka ngaih tawh em awangin kei pawh ka haw ve ngal vata kan story te hi ngai nom mi ti a story dang ngai nom tak tak i ngai thlak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bukla athar kan da apyangin i munga zung zung theyang